Kan video clear tu te in zawa in si bai le vek ule tun chuma kan movie ron recap le tur chu movie mu nom tak akli mi ti kha ani a ama sa in kan video te mu nom min ti zong ani chuan like comment le subscribe te khamin han ti sak le sham turin kan so ma che u Chile kho pui Santiago wa chuan mei che pakhat aming Amanda I hi a oma architect ni in kumla walai tak hi ani a akar khalpa chuan a boss Pablo chu bia in a client pakhat building sa turin man roman tlom man adu ti a shila a boss nen chuan mai chana thil soifia turin ro man na an siama a dan tur vel chu abial pa pepe chu phone mang chuan a shila ma se anin biak lai me khian pepe chu abial nu veranda inen nuaman lo chen meka veranda inen a nuaman chen lai ngei po in pepe chuan Amanda I chu adu zia ti a shil mol mola Amanda ina thlen chuan kol mang chuan an in bia a Amanda I chuan phone chu ada fel chi a abial pa pepe te chevel chuan pepe phone chu delin Amanda I chu a call ta hlau mai Amanda I chuan phur takin alo pick up a ma se abial pa te nuam chen thom le anin biak na chu a sheta vek mai he thu a shat ve le hian abial pa omna chu silai ne na vapan ngala kongka chu ati chhia a pepe chu veranda inen chuan an lo la oma an in how ta shep maya Amanda I chuan pepe chu ka a avo ani hemi hnuwa lo lang le a chuan detective pakhat hian Amanda I chu thu alo zot fia meka athu zo fia chuan abial pa pepe a avo hnuwa ingtiangin nge a om ti ani a Amanda I chuan hlotlinga in ti thu a soya chumi pa chuan detective chu thlem thlu ka tum pa bokani Amanda I chuan a boss chu ava muta a boss Pablo hne na chuan abial pa pepe chu arin thu le a phatsan arin ngai lo thu a soya a be se lo dewin a lo buma pepe chu a hmangai em wangin a lo ring em thin ani heng athu soilai hi ngai thla ang dewin Pablo chu a lo omna in Amanda I malvel bag chu aril ruwa a lo om bik lo tlat mai athu soite angai sak lo ti le alo en uluk dana sha chuan Amanda I chuan a ke chu a khokher tak maka Pablo hne na chuan manani thu chu midang tu ten nge sha han zota Pablo chuan an company board of directors ten an sha to thu soin hei ba ka hian a hmalama client pakhat ne na an in ti boy kha an lo sha to thu a soya hemi a soi zo a hian Amanda hne na chuan pui ti thu a soi bokani he thu hian Amanda I ngai ati thalo hle maya a zia ti a han zo chuan Pablo chuan ban ani thu soin pui ti thu a soi bokani Amanda I chu alung oi lo hle maya a chua pa chuan Pablo do kana pen bom chu ati dar chhuai ani Amanda I chu mitlai chuan a balcony a chuan a ding reng maya a thil ton te chu ngai to in engtianga hansin fel chi nge ti chu ngai to ana sa hle ani ti chuan Amanda I chu valparai so a kala he hi anram Chile a khopui pakhat ani a he ta hian biak ina kalin aril ruha lu tuk chu ti ngai na shiat lo awangin chongchai turin akal ta tu pani he tiaril ruha taka biak ina om lai hian brother pakhat brother Joan chuan lo mu a ani hian Amanda I chu bia in mamo nei le ril ruha tak ten biak in chu an panchin thu a soyani Amanda I chuan a har sat na ti a han shila Joan chuan lo she thiam hle a Amanda I chuan nun chu ti danglam tumin he khwa a hian pe malo tum dewani an pani chuan an in kom zela biak in chu an chwa sana hetia an chwa pa hian an in beta zela Joan chuan nun luilung chha thlak tak ani ve thu a soya tlema zong chau chu a soya Joan hi nupui nei to lo ni in anupui nen hian an in chen to a anupui rin om lo wanga ni a Amanda I po chuan har sat na ani ve bok ti chu Joan chuan a dana changin a she thiam maya a har sat na ti chu a han zo ta chutia anin biak zel ta ka chuan Amanda I po chu in hong ve devin mangai na chuan a ti na zia le lim tak le thlamuang taka adu thu te chu a shil ta ani Amanda I chu khwa a chuan a cheng ta a in ama ina lo a na advertisement chuan a le khabu hi ala a na thara zong ta ani ana thar zun dan hi adang dai hle maya na advertisement de chu a chep thladia dia ta chung chu a thlepa boma ada ta hloma chum vor ang tak hian a lak fu chu a thlang ta mia ani ana dil tur a po fuwa hian a nei tu chu Max Lopez hi ani a Amanda I chuan Max chu kol ngalin
na chungchang chu azot ta top maya ani po chuan na chungchang chu thatakin alo shila in mu hun tur te an soya restaurant da in muturin anin beta ani hemi nuwa hian Amanda I chuan makeup alei cheu maya hetianga aleina chan chu amel thatna te chu thupa mi palaka in ve na na ti wanga lo ni ti chuan a hmel le ataksa te chu mi pata na ngai zon omlo tur ber hian a cheita ani Amanda I chu restaurant da chuan anin shilok ange in Max anin chuan anin muta a Max a chuan Amanda I na record thata ka mu chuan alom hle maya ma se Amanda I hne na chuan a hma a na tho na ang chuan hlo an pek that theilo tur thu hi a shila ma se chu ti chung po chuan Amanda I chuan na chu poisa wanga lo thu soin na chu apum ta thawani chutia Amanda I an kyang a tho don ta ka chuan Max a chuan a tho pui tur mi pathum te hming chu a shila chung mi te chu Guillermo ate Kereni le Marcelo ate an ni a Max a chuan Marcelo laka chuan do thei turin a shila chutianga a soina chan chu Amanda I hian a she thiam lo dewa Max a chuan anin mu huna a she thiam ve vat tur thu chuan a chang ve mai ani Marcelo chuan na tho na lama chuan kaltumin a lo in ruwa man meka heti lai hian Amanda I chuan a kar chu no pangan chuan than ani om tak hian a siam dang lama ti chuan ani po chun hazom tur chuan a chhuak ve le ta a Amanda I chu office a chuan a tho pui te nen anin hu a Marcelo po chu alo oma a mu ma sakber hian Marcelo chuan Amanda I chu plan ta pe ngala ma se Amanda I hmel le a pian te a mu chuan a tui lem lo ti a sha the ani Amanda I chuan a mi sha to chin te ang chau ani le don ti she thiam ngal mai in ani po chuan a landa na chang chawin a te le don ti a she thiam ngal mai ani hemini vek hian an ho tu pa Max a chuan meeting a kawa anaw te chu an project nei chungchang te a soipuya a big takin Max a chuan Amanda I ngai dan chu azota azo lo zo Kereni chuan lo changin an project kalpui dan tura sha thu te chu lo soi deu zau zau maya ma se Max a chuan Amanda I a ron na chan chu soi fe in an boy pui lai ang project a Amanda I chu thiam na nei bik ani thu te a soi ani Amanda I kuta chuan na da deu ta topa en pui ngai te en pui turin Marcelo le Guillermo te chu arwata an na tho a chuan Amanda I chu Marcelo te pahni chuan an shwai ta ani an na tho na hmuna an kalpa chuan mi pa pahni te chu an ti mul mul maya Marcelo chuan a thian pa hne na chuan meichia te chu mi pachak tha in a hip thu te a shila Amanda I kha local masa a ani po chuan an tok ve ta che a thil fel lo lai te chu Amanda I chuan lo soin tui che pai na le tui thiang him kalvel dan te a boy dan chu a soya real kalkong hnai ani awang chuan har satna an to thin thu te a soi bok ani ti chuan a chung lampo chu en chia na nga ya lu tur chuan ruwa man na anei ta a heti lai hian Marcelo a chuan thil poi mo dang a lo buai puya Amanda I chuan a taksa ti dang lam na te chu a chet num zok na na thlak ta ani Marcelo chuan water level chu a lo check meka real chu chu ti lai chuan ron kal che a Marcelo chuan Amanda I chu zukli thlai vela ma se Amanda I chuan a that thu le in thlak lai ni awanga en lo turin a shila heta an na tho a hian siang lo lai te chu an sha chan pha ta ani an company in chu mi hmuna har satna om te chu Amanda I chuan a chin fil dan tura she thiam maya ma se Max a ashil ma chuan Marcelo zok chuan an pu Max a hne na chuan mu chwa angin a lo soi ngal zot zota report chu alo pe ngal mia mai ani an holama chuan Marcelo chu car seat nung lama chuan thutir ani a Amanda I chuan a seat nung alo khoi dang lama wangin a nuam lo hle le ngala an kalzel pa chuan Amanda I chuan a pasal chungchang te chu a soya a pasal chu hna awang a zin na sat thu soin a fa ti chanchin po chu a shil tela ti chuan an pathum chuan an hlotlin na chu lom turin bara hian an kalta a tampo anin ma chuan Guillermo chu a roi ta don der maya ti chuan a rui zwal ma in a nupui fanau te hne na ho tum ta ani ti chuan a in na man pe in a thopui pahni te chu a ho san ta ani akal nu a chuan Amanda I chuan Guillermo nundan chu a za oma ti thu Marcelo chu a shila ma se Marcelo chuan a lo pompui viau lo ani chutia an ti zel ta ka chuan Guillermo chuan meiche chian nei turin hun a nei lo zia te chu a shila a meiche du zong te chu Amanda I chu shilin Marcelo meiche du zong chu pian nal le mel tha ni thu te a soya ti chuan Amanda I chuan a du ang tak chu a mu a be sei pui thu a soya
chutiang ani huna chuan mania lo tur thu le a hmangai viau a rin thu te a soi ani ma se Marcelo chuan chutiang chu a thlen the a rin lo thu te a soya ti chuan an in biak na chu du to kin Amanda I chuan an omna bar chu a chwa san ta ani ti chuan in lwalam chu panin a thlen ve le chuan a in ti danglam na te chu a hlip ta a Marcelo ana meiche du zong ati ang chia chu anun phung chu ani ti angai to na nawa a in ti danglam na hli hnu chuan Amanda I chu nal taka in sei na in chu a chwa san ta ani Amanda I chu Marcelo omna klapa chuan a vakala alu chia chu Marcelo chuan alo mungal wata mi lam hut na kara chuan Marcelo chuan Amanda I chu biak tumin a vanhaya ma se Marcelo na biak ma chuan mi pakhat nin hian an lo in bi hmana ma se heti chungpo hian Amanda I chu biak thei dan tura ngai to a Amanda I u naw pa anga in soi chu atum ta ani ti chuan a ruam man na ang chuan a u naw pa anga in lanin an nu in har sa na to thu le damdo in lampana kalwata ngai thu te chu shilpa in avashwai shanga ti chuan hun danga shwaya a thutpui ma samu theilawa chuan in komta ani Amanda I chuan lo biak me kha bial pa lo ni ta se engtin nge ati ang ti na zota ani chuan in siam rem thei mai tur thu ashila Amanda I chuan mirideu pop pop mai te chu adu thu soin muntle ma thoveng dewa in biak chun zo ma du jok thu a soi boka Amanda I chuan Marcelo botol ken lai chu lak sakin Marcelo ta na mu nom ti tur tak hian na han in vela Marcelo po chuan mu nom hi alo ti em a Marcelo phurlu tuk chuan mutpuya som ta mya mai ani ma se Amanda I chuan alo du lova Marcelo chuan man mo takin a thil soi chu a thlak ngala man mo lawa in ngai zo na du thu a soi le ta zo ka ni hemin huwa hian Amanda I chu tho atum tamaya akal san don chuan Marcelo hne na chuan anin mule huna chuan engi mutal an ti the arin thu a soi ani Amanda I na kal san don chuan Marcelo chuan karta pe a Amanda I chuan a hming chu Heleni ti in a shilta ani akal liam lai chu Marcelo chuan alo hisap char chara hetia alo thut ving lai hian a ma Amanda I lo betu khan alo pana aron nek ta thuai maya do da shila wangin a thin rim hle a ma se khoi chun zom ta lo chuan a kal san vele tamai ani atu ka Amanda I chuan a thil ti dan chu biak ina brother Joan chu a shila brother Joan chuan ma betu chu lo she mai lawa a in soi hnuwa chuan na shia a ingwangin nge chu tianga in siam danglam ti a zo chuan Amanda I chuan ani na tak tak thupa ngai awangin ani thu a soya Amanda I chuan soi chun zomin mi pa amoina awanga du tu te chu zirtir na peklak adu hlom thu a soya ni movie alo lang le a chuan Marcelo chu a hna a run thleng che a Amanda I nen chuan in hmu in Amanda I chuan Marcelo maya hliam chu alo hmu ngala fiam thu tho nan te chuan a han man saka ma se Marcelo chuan chu tilam chu lo ngai to awak lo chuan thil dang a soi ta daya Marcelo chuan a hmalama an hna Amanda I awanga hming thatna ne awang chuan lom thu a soya hi ba ka hian Amanda I chu meiche fing tak nia sha thu te a soi bokani a soi tura soi zo a chuan a kal ta ngal maya Amanda I chuan a mi zia chu makti mel tak hian a ngai to zui ani ti chuan Marcelo chukla pa chuan kal le in a ma a meiche mu ka mule turin a chang le ta ani aza zek to a Amanda I Heleni anga in soi chu mu nge ya du ani ma se Heleni chuan message thonin akal man don lo thu aron shil tatlat mai atu ka chuan Marcelo chu office a Amanda I nen chuan an oma Heleni chanchin te chu a shila angai dan dik tak chu shilin Amanda I hne na chuan Heleni nani chu abum kwal vel mai ni a sha thu te a soya nakina akal san le vatarin thu te nen lam chuan a shila a chan chu Heleni chuan a du tak tak lo wang ni in angai ani ma se anin biak ma sak ber na ba ka kha chuan Heleni chuan Marcelo chu hmu atum lo top maya Marcelo tan chuan van nei na thleng hlo mai Heleni chuan Marcelo ina chuan zanria kil turin remati ve hlo thu te chu Amanda I chu a shila Marcelo chuan Heleni tan chuan thei to pa chwa tur thu soi pa chuan in lam chu apan ta ani ina thlen vele chuan chauka che ta char maya a ei rong bol chu nuama ti hle maya phur tak chuan che zar maya ni ma se a phurlu tuk chu a che pel hlau maya a thuam hnuwa ei tur siam chu a bopal ta hlau maya ni
heti lai tak hian tu emaw chuan kongka run kik ta thut mai man mo takin kongka chu awa hun saka Helena inge chu lo ni in zanria chu an kil duna Amanda I chuan tuya ti in Marcelo chu asiam thiam ati thu te shil bokani Marcelo chuan ama siam nge ni thu te soitelin asiam dan po chu azinna changa thiam ani thu te soi boka ma se thil dan dik tak zok chu Marcelo hian ei tur hi acha chu palo ni a pleita te da in ama siam angin alan tir hi alo ni ti chuan an ei zo a hian Marcelo chuan malak tumina kuta chuan han fo pa ma se Amanda I chuan mi panen hunrei takan to lo awangin nuama ti lo thu asoi ani ma se heti chungpo hian Marcelo chuan ala chunzom zela adu lo thlenga ati chunzom awangin tu ka tho manga ya insoin Amanda I chuan ti chunzom lo turin a shil ta top mai ani ti chuan Helena I chu chuak turin a insiam ta a Marcelo chuan a thinrim le rim lo te azota ma se azona chang lo chuan ei tura siam saka wanga lom thu soin Helena I chuan a chwa san ta ani atu ka chuan Amanda I chuan Marcelo chu an na tho na chuan mu a amani angkhan phur ta lo riau hian a shetlat mai Amanda I chuan Helena I ne na zanria an ei dun dan chungchang te chu azota abe se anga thlen lo thu a lo shilani Amanda I ne na chuan chanpui na dilin Helena I asia thiam the dan tur chu azota Amanda I chuan lo khongain chanpui the na ani chuan pui a she lo thu asoya Amanda I chuan thuron pe in Marcelo ne na chuan a me chedu apyang te chumut pui ngal vek tum lo turin a shilani hetia anin biak lai hian an tho pui pakhat kereni chuan a rukin a lo ngai thla a ma se abula Guillermo a lo kal chuan a chunzom talawani Amanda I chu bazara chu me te lei turin a kala a hola ma hian kereni nen chuan an in toka kereni nen chuan in bia in ani chuan Amanda I chu apasal le afa te chanchina hanzota an ina nge an in bia ka wangin Amanda I chu azam deuh hleka ma se chuan lam enge mo siam the ta hlawani he thil thlen nuwa hian Amanda I chu thian pa juan a hne na avakala juan a chuan ingtika nge Amanda I chuan a du tok don ti chu alo zota ma se Amanda I chuan la ti top mai chu atum lawa juan a hne na chuan chanpui na te adi le ta zoka hemi chuma chanpui a dil na chu afa te ang tura nu cham in a changa no pang pahni kol tir chu ani a juan a po chuan a lo rem ti pui ve mai ani ti chuan Amanda I chu no pang pahni te nen chuan a hna a chuan an kalta ani na tho na a shwai awang hian a tho pui te chuan an lo buai pui ve viau maya Marcelo chuan kar atang chuan a bungrua te chu a thiar puya an zinak nak hloma Amanda I chuan no pang pakhat dai para thlak chung chuan kereni chu pakhat alo pom tira kereni chuan nuam alo ti che alawa a chan chu no te ala buai pui thiam lo wang ani Amanda I chuan no te chu alak sakle wata hetia alak le hnu hian kereni chuan an room chu a chwa san ngal makani Marcelo ve thung chuan no pangte chu alom thiam khop maya chutia a infiam pui hnuwa chuan Amanda I hne na chuan zana ina Helena I lo kal don thu a shila Amanda I po chuan du sakna lo hlan ve in Marcelo chu a hota ani ina a ho chuan Helena I lo kal dung sung tur chuan a lo inrua man sau sawa ma se ei tur te asiam ve lai chuan Helena I chu lo thleng thut maya chauka po chu ati hnok rem rumani Marcelo chuan a hmalama lo leito pangpar bor chu Helena I chu a pe a ma se Helena I chu a ha chhiau waka pangpar allergy alo neya Marcelo chuan a pai ta ngalani hemi hnuwa hian an pahni chuan asiam ang ring chuan zanria an kilta ani Marcelo chuan khovel fana chak thu asoya hetia a han soi phura wang hian Helena I po chuan a chak ve thu asoya Marcelo chuan Helena I na nunati danglam dan le aril ruwa lwa dan te chu hla thu hian a han chama chu ngala thu cham te chu Helena I chuan nala ti MT a han zo chuan chu hla thu chu meichia ton to te zong zonga a man le man lo fiam thuwa zo pa hian nala ti thu in a chang ta bokani Helena I te pahni chu Marcelo bedroom a chuan an in zuya Helena I chuan Marcelo chu hadam tur hian a han shila a oma te chuan a han chul thuaka ti chuan hun chu an hmang du na ni tareng mai hun rei lo te a an zo maya he wang hian Marcelo chuan Helena I hne na chuan ngai dam adil hialani Helena I chuan ni chu angai twa tok lo ni in a soya
Marcelo po chuan an office mi ngai tua dang ani ti chu phathei tatlat lo mai heng thu a soi hnuwa hian ngai dama handi le a ma se Helena I chuan eng soi lo chuan a kalsan ta daya atu ka chuan Amanda I chuan Joanna chu a hmuli a athil ton te chu a shil veka Joanna chuan Marcelo chu Amanda ina ti buai dan te chu a soya chutianga ti reng chuan ama po ina buai pha arin thu te a soya ni he thu hi Amanda I chuan dong song thadu vak lova chu wangin Amanda I chu a hna lama akal ta daya ni an office a chuan Marcelo nen chuan anin hmu a Marcelo chuan a hma zana thil thleng te chu a shil ta veka Marcelo chuan Helena I hne na chuan Helena I ne na hunan man lai khan Amanda I le afa te chu aril ruwa an ron om dai thu a soya alo khongai viawa Amanda I hne na chuan Helena ril ruwa thlak thei dan zotin ama po chu ai in lamakal tur chuan a som ta bokani a som na chan pakhat chu asiam zirtir turin a du wang hi alo ni a Amanda I po chuan chanpui chu alo pom ve maya ti chuan an pahnih chuan Marcelo ina chuan eirung chu an bol dun ta a Amanda I chuan a thiam ang te chu a zirtira hunhlim om takan hmang dun ani atu ka chuan Amanda le Marcelo te chu Marcelo in chunga chuan chu chunan ei duna heta hian Marcelo chuan ani chu a ina hmeichhia than anga lut masaber ani thu ti asoya athu soi chu Amanda I chuan a ngai to azui wangwanga chumi hnuwa chuan a thil ei tur chu a han keya a halim kha a thil eya chuan a bet tawa mai man hmu takin a vua thale ta ngala thu a soi chun zum ngal maya Amanda I chuan mi pa in pitak tak lo te chuan chuan laman siam reng thin thu ti asoya Marcelo po chuan Amanda I thu soi chu adik zia she chuak wara ma chu zoi la ka tumta ani ti chuan Amanda I chu akis ta top mai hetia akis pa hian ngai dama dil mol ani heti lai hian Guillermo chu office a alo oma thila lo ei meka a ei lai chuan kereni chuan a ron bia a Amanda I le Marcelo de chu anin me ati le ti lo Guillermo chu azota ma se Guillermo chuan inga vak alo ngai lem lova a hriat lo thu alo soi maya a thil ei lai chu a chun zom le ta mai ani Marcelo le Max ate chu building a hian hna an lo thok meka Max chuan Marcelo software pakhata that zia chu a shila Marcelo chuan Amanda I hne na changa ani thu a soi ani Max chuan an pahnih chuan an inil thu a han soi chuan Marcelo po chuan a phalem lova chumilam ai chuan Marcelo chuan Max chu thil a zot ta a engtinge a kopui tur dik tak chu a tun thiang ti chu a zot ta dai mai Max chuan mai mi ching turin a han shila chutia chinta ka chuan Marcelo chu meichia ti thu Malaysia chuan inge aril ruwa om ti a han zota Max chuan Marcelo na ngai to masak ber chu ata na meichia tur ani thu a shilta ani hemi hnuwa hian Marcelo chuan Helena I hne na changin message adonga ani chuan kongdangin kai shwaya tum le tatlat mai hemi zan hian Marcelo chu a in chunga changin stepa chuan meiche thuam in bel hian lo chuka a hnuaya chuan Helena I khan lo en ringa a hne na zuthlen chuan a bula a zuk thu a Marcelo chuan hun engemaw chen chu a in ngai to to thu te a shila Helena I chuan Marcelo thil ngai to te chu sha da du hle maya a han zo chuan Marcelo chuan a hmangai thu a shilta ani he thu a sha thian Amanda I chuan room lama a shwai pheya Marcelo hne na chuan a thu soi chu aril ru tak tak ani arin lo thu a soya ma se Marcelo chuan aril ru tak tak ani thu chu a soya ni ma se Helena I chuan ring thei chuang lova chu wang chuan Marcelo chu khuma chuan a chon beta ani hetia chon hnuwa hian Helena I chuan chem te ron la chhuaka Marcelo chu beitumin a vawa Marcelo chuan a thil ti swalman a pek a chul thu a soya ni he thu a soi hnuwa hian Marcelo chuan a hlau ta hle maya chu wang chuan a che vakani movie lo lang le a chuan police te chuan Marcelo chu a khuma chuan an vapana police te chuan Amanda ina be lo thu chu an shila thisen ang takalang chu so sani thu an shilani reporter te po chuan Marcelo thla chu an lak sak nualani Joanna le Amanda ite chu biak ina anin bia a Joanna chuan Amanda in Marcelo chunga athil ti chu abial pa hlui chunga ati ne na in an thu a soya Amanda ipo chuan Marcelo chu akhongai hnu le hle maya Marcelo chu khuma atan lai chuan puitu nei lo le hlau thong taka dan te chu angai tua thu te asoya ni
Joan chuan Amanda in Marcelo chu a hmangai thu chu a hre thiam maya a soi chuak hial ani ma se Amanda I chuan a phana saviawa Amanda I chu hnalama akala a kor siam rem tur chuan bedroom stall pakhata hian akala bedroom a vek chuan kereni kha alo kal ve a makeup siam that pa chuan Marcelo chungchang chu asoya heti la hian Amanda I kha na halim kha alo thlau pal hlawa bedroom chhuata chuan a uma wangin alo la theilawa kereni chuan a thil soi lai chu a soi tui em awangin thil thleng chu a shilo hlawa Marcelo chuan tun hnaya thil tam taka to thu te chu asoya hemi pa hian Amanda I chu chanchin buwa a han hmu a chanchin bu phek ma sabira chuan a lo chuang kula a hma zana a thil ton lai thala kha lo ni Marcelo le Amanda I te chu an na tho na chuan an in hmu a dan po chu a hria thiam lo thu a soi hial ani Amanda I chuan in thiam lui chu han tum sham shama ma se a in thiam thei bi tlat lawa Marcelo po chu pui thei bi tlat lo mai heta hian kereni kha lo in rola kereni chuan Marcelo chu an building atang chuan a hruai chhuaka an pahnih chuan hun an hmang tam ta tel tela an in ngai na ta tel tel maya heng hun lai hian Amanda I ro chu office a ama te in hnu chhia ani ta ani Marcelo chu zanlaya Amanda I te na chuan a hriat loin a kalta a Amanda I chuan Marcelo a ni ti chu kongka tang chuan a hre theya heti lai hian a in chei danglam na chu a in bel der si lawa ti chuan kongka chu tlem te hi a honga lu tur po in a som du to lawa ma se Marcelo chuan a soi du chu a soi thawa Amanda I hne na chuan a hmeichhe thian om chun ani awangin a lom thu te a soya Marcelo chuan soi chun zomin Amanda I chuan a hriat chian em thu a soya ama a in hriat ai po in a hriat thu a soya ni hemi hnuai hian Marcelo chuan a hmangai thu te a hrilta ani Amanda I chuan a lan dan siam chople chetak nen chuan Marcelo an hmangai ti a hriat chuan a lom hle a hemi hnuai hian Marcelo chuan Amanda I chumal somna adil ta tlat mai he thila dil na chan chu kereni ne na ni nei don wanga lo ni a Marcelo chuan a in pe viau thu te a soi bok ani lumpui viau anga lan lain Amanda I chu arukin a chap ker kera Marcelo chu hlim takin a kal liam le maya lom thu a shil le ngal ani a kal liam hnuah chuan Amanda I chuan kongka chu a khara a chap chun zom le ta ani a tu ka chuan Joan a hne na chuan a vakal le a Joan a chuan thila hriat chian hnuah chuan Amanda I na hmangai thu te chu a soya Amanda I la chuan ti ngai na vaka she to lawa a chan chu a in siam danglam chung po a hmangai tho wang ani Amanda I chuan Marcelo an ani na dik tak hria sela ala du thawangem ti chu angai to ani Amanda I chu kereni nani nei na chiana ta na soma hei hi Joan a hne na chuan a soi bok ani ti chuan Amanda I chu in lama chuan a hole a chu ta chuan a ril ru a ha to hle maya thil thleng zung zung te a han ngai to chuan a ril ru chu a ha na setel tel ni mai tur hi ani ma se puitlin chu atum sham shama Marcelo ti in nei na kal tur chuan Amanda I chu en siam ta ani biakina chuan a vakal ngeya akuta chuan Marcelo nen chuan an in tok le hlau mai an pahnih chuan in ko in an kor chu alo in chara Marcelo chu a hnuai atang chuan a chuak thei ta hlau ani in nei na chu chan ani tak tak ta a Amanda I chu mo thiana atanga pui thiam chuan Marcelo hne na chuan kereni chu anu pui ni tur le enkol turina in tiam na tur thu chu a zota Marcelo chuan a chang thei ta tlat lo mai heti lai hian brother Joan a khan thil maka thlen na na lo tong chaya pui thiam chuan Marcelo chu a zot le a heti lai tak hian Amanda I chu pangpara nuala wangin alo allergy bok ne na ha chhiaw ta tlat mai a halim chu ha chhiaw pa chuan a chhuaka a thom chu hria in Marcelo chuan a run ena abul hnai chu a run pana Amanda I samlem chu la thla in Helena I ani ti chu sheta ani hun aliam zela movie alo lang le a chuan Marcelo te pahni chu hlim takin an oma fa pathum an nei to a Amanda I chu rai mek bokin an uinen chuan an chung kwa chu an hlim hle ani